Min ṭhawng deuh tu thil dang a han awm leh pek a, Dinpuiin in hrang chan a tum thu a ni mauh mai. Lawmzuala'n thlatina pawisa pek thin hmang ngai lovin a chhungten engkim an ngaihtuah bawk a, a lo inkhawl ve zel a lo nia. Khatia vawk an han talh takah khan a lo khawl tawh sa nen indan a cho ta viau a. A indan duhin vawk pawh kha vul a lo ngen a lo ni reng a nih chu. A chhungten an ngaithiam lo em em mai a, amah khan chhungkaw pakhat a keh tawh a, a dang tih khaw lo leh zel zawng a ti vei tlat bawk si a. A u fate naupang lo awm ve nen ama fanu te nena an han awm ho dal dal takah khan naupang inkar neuh neuh avang tein a u nupui te nen inhmuh thiam loh palh awm theiin a hria a. Chu mai ni lovin eng emaw a awm palh a amah ber mai kha a nuṭa ten an nupui te ai pawhin an ṭan dawn tih hre chiangtu ber a ni bawk a. Indan chungchang thu hi a nu leh pa te lo sawipui tawh vangin leh a tum chhan te a sawifiah tawh vangin anni chuan ui deuh chungin an rem ti tawh lo nia. A u Sangte ber mai kha an unau zinga upa ber a ni bawk a, a ngaithiam lo zual em em mai a, Thara nupui vang a nih a han ring nghal deuh ngawt mai bawk a. A chhan chu chhungte leh a thiante bula phone a a vui vai lai a hriat tawh vang a ni a, ka nu te leh Sangte te nupain inpui nghak se keini Mapui te nufa nen kan indang ang a han ti ngat reng a, Dinpuiin a lo pawm aw zawng lo va, Thara nupui vang a nihna chen awm bawk mah se, nikhua reia a upuitei te tan pawh an mi tikhamtu ni theiin a inhre bawk a. Thiamna lamah a hminga graduate kha a nih mai avangin a tan sorkar hna beisei chi a ngai lo va, ka sawi tawh ang khan an inthen hma kum atangin ei siam a tui chho viau ka tih kha. Chuvangin a phak ang tawkin ei siam lam kha a tuina a nih bawk vangin eizawnna tlak turin anmahni in lama a let leh hnu khan a lo buaipui ru chho viau ni tur a ni. A chhungte phal lo chungin kan veng bazar lun laiah in an neiah khan an nufain an han insawn chho ta a. In hnung lamah anmahni nufa chengin in hma lamah thingpui dawr lian lem lo te fil kher khawr deuh kha a han hawng ta nghe nghe a. Kan vaiin puih kan inhuam em em vek kha a ni a, puih erawh a duh vak lo thung. Nula awmpui a nei a, a dawr leh inchhungkhur pawh a enkawl zo viau. An nufa chauha awm erawh an nei tlem hle. Tuemaw ber khan an han fin chawt mai a, ama chhungte mai a ni nang. Ka ute lam pawn ni tho, an fate school an lut ve tan tawh a, naupang tih nuam deuh an han ni kher bawk a, a zia phian. Eizawnna lamah tluang takin a kal chho beuh beuh a. Han ngui deuh amaw? Hlim lo hmel emaw a pu ngai lo va, a rukin a rilru a nain a lung a leng ve nih pawhin a thup hneh hle ni maithei. Hriat tur emaw ngaihbel theih tur a awm hauh lo. A bula awm a nuam reng a, mite ngainat a hlawh chho zel a, keini chhung mai ni lo midangte a dawr a leng lut te rilru han hneh riau dan te kha thiam riau a, a ei tur siam a tui hnaiin a tui mai piah lamah a tua te pawh hlim hmel deuh a, A lo dawng sung thei reng te. Tute pawh a ngai pawimawh thiam em em mai te kha a hlawhtlinna chhan tha tak a tling a nia. Mi inang lo tak tak a dawrah an leng lut a, an tuipui zawng leh huat zawng inang lo tak tak te an ni fur a, amah insawi ve vak lo mah se a ngaihthlak lam a peih a, buai em em chung khan tute mai pawh kha lungawi deuh a siam dan te kha a thiam a. Thingpui dawr lian leh lunsa awm nual na a Nilenga a vir buaina tur tawk, an nufa ei tawk a thawh chhuahna khawp amah dawrtu a hmu thuai reng a ni. Ka u te chhung nen la inpawh em em mah se, a pasal hlui tak te kha chu a theih chinah a pumpelh hram hram a, mahse fate pa na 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 chu pumpelh reng theih a lo ni bik lo va, a khat mawi tawkin an inkal pawh reng a, midangte mitmei erawh a la naupan ngaihtuahin a veng thiam viau, mite sawi kai khawpin A pasal hlui a hnaih lo va, hmangaih ber nei ta cheng kan lawm zuala erawhin a hlat hlei thei lo chu nih kha. Lindai pawh khan a han thit lek ling ta mah a. Chu mai bakah ka ute chhungkua lahin a bikin engemawni khuaah an nufa an ko zel si a, khangte kha Lindai khan a run viau a, Dinpuite nufa awm laiin a phun chhuak nghe nghe a, ani Dinpui ngaihdan a lo ni em em ta bik lo va, U Linda, Ka pasal duh lai kha ama min ngen leh pet chhuah pawh ni lovin in pahnih hlim nan ka kian che a, ani ka pasal ni tawh lo. Mahse he in hi ka fanu pi leh pu An pa in a la ni ve bawk a, hei in leh chhungkuah hian tel turin dikna kan nei thlap a nia, min nek lutuk palh ange, a han ti ve ta khauh a nih kha. Lindai lah a ngawi duh bik lo, I fanu te chuan chanvo an la nei teh meuh mai, nangin i nei ve tawh hleinem, i fanu te rualin i lo tel ve zel a ngai lo, a han tih zui sak takah khan Dinpui chhan ngai lovin ka u in, Lalawmzual, he inchhunga Mapuite nufa hmuhmawhtu nen chuan, Chawbel khat kil ho a har ang, i nupui hi in danpui la tha ang, bul hmukin a han ti ta a, Mapui hi ka monu, ka fanu ni zui ta nih hi. A han ti zui hmuar hmuar a. U Mamawiin engtin emaw ni an boruak rit zual kha a han zap dai thei ta hram a. A naute leh khan la zir vek avangin a pa pui la ngaihzia a hria a. Anni nupa in dang ta se, a pa ko a rip dawn lutuk tih a hriat vangin in dan mai kha an tan a tha zawkin hre ve tho mah se, khami tum kha chuan Lawmzuala khan chhuah a tum bik lo a, a chhungte tana dinpui hlutzia a hriat vangin a nupui pawh a vuipui ngam bawk hek lo va, tuilai rapin a ding chho ta a ni ber mai. Ka sawi hnem tawh lutuk a, in lo ning tawh hial ang. Dinpui chanchin kher kher hi chu sawi tur ka ngah lutuk a ka tih tawh kha ka han kai tawi mai ange. Harsatna leh buaina em em awm lovin hun a kal ve zel a, a tute pawh kan tha tlang a ni ber mai. Dinpui pawh a eizawnna, a fate school kal hlana a nghah, a dawr leh a fate enkawlin a phe buai em em a, lunglen pawh a hre hman meuhin ka ring lo. Mi hlim thei tih takah khan a hringnunah khan a vui lo mai ni lovin amah hmangaihtu zozaite avang khan Pathian hnenah lawmthu la sawi thei reng nia. A bula awm a hahdam reng a, tu lakah mah khan a vui lovin eng dinhmun pawh kha pawm thiam em em mai zel niin ka hria. A fate pawn han lian chho ve zel a, a changa zawhna chhan harsa a tih ve em em, ngen ngawl takan han zawt thin erawh hreawm a ti ve thin. Mampui tak kha chuan a nu chhuna a aa deuh huat a, a hlim theiin a tawng duh a, engmah kha dawn thui vak lo a, zawhna pawh a ngah vak lo, han chhawn chhaih te kha nuam em em a, an ina han kal ni khua pawn min lo kawm hlimtu ber a han ni thuai a, bawihpui ber khan a pa chhuna a zia zawi a, thil chhut neuh neuh te kha pe a, a nu hi zawhna chhan sen loh a zawt reng mai ni, ngatinge a pa te nen an awm ho loh. Nu Linda hi engatinge a pa nupui an tih zel? Ruat ruat i a pu thara fanu te pawh a pi te bulah an la awm vek si a, engatinge an ni hi a nu nen chauh an awm bik? A pu te hian an duat hle si a, an len te hian an haw an ui thei hle si a, engatinge an awm ho mai loh? Engatinge an chhungkua mipa an awm ve loh? A pa in an unau a kuahin engatinge mittui a tlak fo? Engatinge a pa hian nu Lindai a kuah anga a nu hi a kuah ve ngai loh? Amah lo chhe hran lova, mi biang biak a lo thiam bawk nen, han beisia han ngaizawngtute kha a hmu thei em em. Amah tak khan a fiam thu pui hlut zel. Ka ni enteh, ka nulat laia ngaizawngtu ka hmuh vak loh nen khan ka hmu ta mawlh mawlh mai. Nuthlawi hi lak a awl a nih hi te hi han ti liam mai mai a. Enge maw nuthlawi nih vanga sihhnip tur an ngaih vanga rawn beisei tawk te kha 2 khat awm bawk mah se han duh tak tak tu kha an ni nawk a, rawn zar buai ta viau tawk pawh an han awm nghe nghe a, mahse mah fel em a, mawi hnai tak khan a hnar thei zel a. Khang ho zingah khan doctor pakhat fel deuh mai hi a awm a, amah pawh khan a chhang ve mai dawn emaw ka ti hman nghe nghe a, mahse thawk leh khatah a rilru a thlak thut niin ka hria. Ka han zawh ngial pawhin mai mai a, nula hnah khat pawh ni ila kei hian khawilai doctor mah ka phu hleinem. Nuthlawi fa 2 pawm leh nghal min duh tak tak i ring a mi? Min ti let thik a, engmah sawi tha duh mang lo. A hnu deuhah, pasal hi ka nei leh dawn lo ka ti thei hauh lo na, ka neih aiin ka fate ka tulpui mai hi ka ring deuh a, ka fate nena thinlung taka min pawm thlap tu mipa ka tawn hlauh chuan ka la nei mahna. Nuthlawi ka nih vanga min hmu hniam lo tu leh an fapa tana min pawm thlap tu chhungkua an awm a nih chuan an mo ka la ni lovang tih pawh ka sawi thei lo. Fiamthu ti takin a han ti nghe nghe a, hei a duhthusam ang tak a la tawng leh lo ni che ka nih hi. Lawmzuala chhang chiah khan nupui a han nei ve ta a, ka u bawk kha Lindai tan a chimawm leh em em mai a, ani a rai puar ul mai a, inneih inkhawm zual thla an han lak leh a, a hnua an in lama mo thar lawmna hun an hman lai te khan Dinpuii kha ka mo nu upa ber tiin engkemah khan a han rawlh ta teh reng a, Dinpui tak khan a han khap nghe nghe a, mahse inti mipa tak rilru kal khat nghut mai kha a nia, khap daih mai mai thei a ni lo va, amah hrechiangtute pawhin hriatthiamna chin an nei a, tlema tlema an mualpho lo chauh zawk a nih kha. A hnu rei vak loah. An fa pahnihna an hrin hma deuhin Lawmzuala te nupa pawh an indang ve ta nge nge a, an hlim chho viau chuan ka hria a. Mahse patawng mawh ve tih takah kan nava khan engang rilru chiah nge put phei chu ka va hriat sak lo va, a chang chuan Dinpuii hi a ngai thinin ka hre tlat pek a, Linda-i mahni induh tawk ve tak a lo ni a. Dinpuiin a dawh thei a ngaihsak thin ang chuan a pasal kha a va ngaihsak ve lem lo deuhin ka hre thin a. Chapo pui tur tawk kha a lo nei ve am bawk nen eng emaw han lin leh deuh phat leh a pasal kha a hmangaihin a duh em em chunga han inchhuan khum kha a nei fo. Khangte vang khan Lawmzuala'n hrehawm a ti foin a nupui hlui kha a ngaih em em chang a nei fo. Hei in hmuh angin Dinpui hian nikum lam atangin a dawr kha a han ti tawp ta rih a. A pa ten an inhnuai an siam a, ral khat atanga inngaihtuah deuha awm reng kha thain an hriat loh vangin an nawr lui chu ni bawk mah se amah ber hian a fate an lian ve zel a, tunlai khawvelah enkawlna mumal lova an seilen kha a phal bik lova tihian tuna a eizawnnaah hian a tluang chho leh ta em em a. An nufa intuam hlawmna tur tawk hi chu a thawk chhuak ve zel a nia tih pahin Pilatei chu a han thaw ham ham a. Mittui ting kang a lo ngaithla tu Thangpui chuan, Awi a ngaihnawm e, amah Dinpui angah ka inchan zel a, movie hmuhnawm deuh en angah ka inngai ti tih hial mai, a hrim hrim ah ula te, i titi ngaihthlak a nuam em mai, nu titi thiam tak i nih hi a han ti hluai a, ka hriatthiam loh chu. Mapui tih hian kan hria a, i sawi hmangah midang pawhin Mapui ti vekin an ko sia, a chanchin i sawi khan Dinpui ti zel bawk sia, tiin zawhna a han zawh chhunzawm a. A, tumah hi ka ko duat ve thiam lo va, hming tha nei reng han koh deuh hluai hluai hi ka tih mi ni ve lo a, nui tha chungin Pi Latei chuan a lo tih chhunzawm a. Ngawi renga a tir atanga lo ngaithla ve rengtu Pu Rinzuala chuan nui suk hian a duhthusam ang mipa chu ka va ni mai awm em? a rawn tihchhuah takah chuan chung hmeichhe pahnihte chu an ṭe dun hlut a.